Chhan chhan Handloom puan chi hrang hrang zawrhna hmunpui. Tunlai mil zela changkan i duh em? Chhan chhan Handloom chuan puan chi hrang hrang wholesale in kan pe thei reng e. Mizo thuam chikim hmeichhia leh mipa duh zawng kan kawl kim hle a. Kan puan te hi kan kut chhuak an nih vangin man tlawm zawkin kan pe thei a. Chu mai bakah thi leh bengbeh pawh kan kawl bawk e. Ipte chi hrang hrang kan kawl bawk a, mipa leh hmeichhia, naupang ah atanga puitling ah tur thlengin kan kawl vek a nia. Bazar chhung tawt taka inhnawh buai ngai lovin min rawn pan la, tlawm takin kan lo pe dawn che nia. Chhan chhan hian lum dawrah hian puan chi hrang hrang kut tah leh khawl tah an nei reng a, wholesale in an pe thei reng bawk e, i lo pan ve ngei dawn nen. Parking place ah pawh harsatna a awm lo ve. Puan chauh ni lo stationery leh gift items chi hrang hrang kan kawl tel teuh bawk a nia. Tin, stationery leh gift items chi hrang hrang tlawm tak takin an nei tel bawk e. Chhan chhan Handloom puan wholesale na hmunpui Zarkawt McDonald Hill Presbyterian Biakin bul.